ole devotion hun thatak mai kan nei le theya alomom em tun devotion huna kan thu puya tan chuan enge kan nun chan ti hi ni se pathian tu thiang ri milongai thlang luka bungli chang somli pathum khodanga te po pathian ram chanchin tha kasil turani chumi awang chuan tir kan isia atia ole helai bible chang kan hu ang hian Isu Krista kha he khovela local chung khan tir ani chan a local chan kha achiang emema chu wangin ke ni Christian Isu Krista nung zui tu te po he khovela kan om chan kan dam chan hi kan chiang turani mitam tak te chuan he khovela kan om chan po hi kan chiang lo maya nitin kan thowa kan nitin nun man ang khan kan mang mol top mai chinani amai ro chu ke ni pathian fa te chuan he khovela kan om chan hi kan chiang turani mitam tak chuan he khovela ho sakna te sumle pai ro lu in le lo thatak tak te hi kan dam chan amo kan ti mai china sumle pai tho chu tumin mitam tak thei to pin na rim takin an thok thina ni then khate pe chu cholni po paisa lovin chum man mu theina turani chuan nate an thok thina tin then khat chuan sumle pai an mu theina turani chuan pathian le sarkar phallo eru na solate an tluk pha hial thina ni chu pathian ni na adu lo thil ania sumle pai an ngai tuan na lama te chungkwa in kon hlimna te an nei theilo pha tin pathian thu hanjir ho le han ngai thlak ho na hun te po an nei lo thina kha a thalo ani mi then khat chu mi chunga ho tu ni te soi tu ni te mi te chunga ro rel tu ni te an du thina chung mi te chunga ho tu ni te chu an dam chan mo an di thina ni chunga soi tu an ni theina tu tan chuan mi te han soi chiat le han do ta han pu te kha an se lo thina mi te chunga an om theina turani chuan engma ti se an nei lo thina ni then ka chuan he ko vela inro pui tak tak te sumle pai thatak tak te mobile phone thatak tak mi te nei phak lo thatak tak nei te kha he ko vela an nun chane mo an ti china chung an nei thei chuan lim tak cha tuan na lim turangin an ngai thina ni ama ro chu chung thil thatak tak ro thatak tak te chuan hlimna chuan tin he ko vela pe theilawa reilo te tan chuan hlimna pe nge yang ama ro chu chatuan dai hlimna ani lawani ti kan hriat apoi mo chatuan dai hlimna chu Isu Krista nung zui ni ti kan hriat apoi mo ani tu vingte bung somni pani changli a chuan ti hian a soya in ngai tlomna le lalpa triman chu sumte choimoina te nunna te ani ati chu wang chuan lalpa ti chu he khovela kan omlai po ho sakna te nunnom na te choimoina te ania chu wang chuan keni Christian te chuan lalpa kan ti hi he khovela kan ta na nomna turani ti kha kan hriat apoi mo ani pathian chuan hlim turin min du'a tunlai chana thalai tam tak chu zinga tlai taka chungte kai tho ngai khopin anom thinani chungte na han kai thowa an thinarim jok zama an kai tho tu te an ho jok amoti me turin an mela tu melte an lan ti thina khatiang kha keni Christian te na kan ti tur ani lo ni Christian te chu lim mel sar kan punga midang te poina kan zinga omvian chak thei tur khopin lim mel kan pu tur ania tu mel kan put jeng chuan kan zinga mi te ron telan chak lawanga pathian lama mi te kan roi thei don lawa chu wang chuan keni Christian te chu lim mel kan pureng tur ania chungkwa po lim takin kan omanga thenong khowenga mi te pon he mi te chungkwa chu an hlim hle mai pathian ti chungkwan ni yang ti an ti thei tur khopa mi te muwa kan hlim kha apoi ma ani tin kan vela mi te kan mangain tranpuyen ngai na te kan tranpui fo tur ania kan vela chungko har sa tak tak te an omang ele bar tu nei lo te an omang chung huna te zon ke ni Christian te chuan kan thei to pin tranpuyen ngai na laya kan tranpui tur ani ti kha kan sia ta poi mo kan vela mi te kan mangain har sa na an to huna te po kan tranpui thin tur ani zwana thon khat bungli changria ta chuan mangaina nei lo chuan pathian a shelo pathian chu mangaina an sia atia
chu wang chuan ke ni Christian te chuan hmangai na kan nga em turani ti kha kan hriat apoimo em ani tin Christian te kan nia kan thil ti tu poimo tak pakhat chu kan chan chin tha hrilte midang hnena hriat ti ri kan ti tu poimo tak ani kan velami te chan chin tha hre lo tam tak anomang chu mi te hnena chuan kan thil hriat pathian thu kan hriat te kan thiam ang tok tok kan thil ve kha kan ti tur poimo tak ani marka bung som par chang som panga chuan khove zong zonga kal ula thil siam zong zong hnena thu hril ra u ati chu wang chuan pathian thu kan hriat te midang hnena kan thil ve kha kan ti tur poimo tak ani ole kan eng te mi mit mu a kan ti eng tur ania matha ya bunga chang som paruka chuan in eng chu mi mit mu in eng ro se chuti chuan in thil ti thatte an muanga pa in pa wanami an choi moi theyang ati chu wang chuan kan eng te mi mit mu thei turin kan eng turan nia kan na thona ate le kan chen ong khoweng ate mi te ta na eng chitu kan ni turan ni te kha kan sia ta poimo a na thona apo mi te ta na har sat na sem tu ni lova mi te ta na mal som na thlen tu hemi chu a fel hle mai pathian ti takani na tho puya nuam hle mai ti thei khopa eni Christian te chu kan om apoimo em ani ole khati zong kha tun huna devotion huna kan thungai tlak thei te ni se kan tu sei te kan za tan lal pan mal som ro se